Lalpa hnenah lawmthu hrilh rawh u. Ani chu a tha si a, a ngilneihna pawh kumkhuain a awm dawn si a. Chronicle pakhatna bung sawmparuk chang 34 na. Krista Isua a Pathian khawngaihna in hnena pek avang khan in chung thu ah Pathian hnenah lawmthu ka hrilh fo thin. Korin thawnkhatna bung khat chang li. Pathian thil siam tinreng te hi a tha si a, lawmthu hrila pawm a nih tawh phawt chuan engmah duh loh tur a ni lo. Pathian thu leh tawngtaina in tih thianghlim a ni tawh si a. Timothea thawnkhatna bung li chang lina atanga chang ngana. Tin, thil phalna tinreng keimahni avanga Pathian hnena lawmthu sawina siamtu chu nei tura engkim a tih hausaka awmin, Thehtu hnena chi petu leh ei atana chhang petu chuan in theh tur chi chu a pe che u in a tihpun sak ang che u a, in felna rah te chu a tihhlawk sak bawk ang che u. Korinth thawn hnih, Bungkua chang sawm atanga sawm pakhatna. Lawm fo ula, bang lovin tawngtai ula, engkimah lawmthu hrilh rawh u. Chu chu nangmahni lam thu-ah Krista Isua-ah chuan Pathian duhzawng a ni si a. Thesalonika thawnkhatna bunga chang sawmparukna atanga chang sawmpariatna. Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua ah chuan a ven sak ang che u. Filipi bungli chang rukna atanga chang sarihna. Zahmawh te, thu lawi lo te, fiamthu te pawh chung chu mawi lo a ni. Chung ti ai chuan lawmthu hrilh zawk rawh u. Efesi bung ngana chang lina. Chuti chuan ram tih nghin rual loh kan chan avang hian khawngaihna i nei ang u. Chumi zarah chuan za leh ṭih dek chungin Pathian lawmzawng rawng kan bawl thei dawn zuk nia. Hebrai bung sawmpahnihna, chang 28 na. An thinlung pawhin Lalpa kan Pathian, a hun taka ruah hmasa leh ruah hnuhnung surtirtu, buhseng hun bi min ruatsaktu chu i ṭih ang u. Jeremia bung ngana chang 24 na. Hnam chu i ti tam ta a, an hlimna pawh i ti pung ta. Buhseng laia hlim angin i hmaah an hlim ta a, miin ralak sum an sem a, an hlim ang maiin. Isaia, Bungkua chang thumna. Kei erawh chuan lawmthu sawina aw nen i hnenah inthawina ka hlan ang a, thu ka tiam tawh chu ka hlen ang. Chhandamna chu Lalpa ta a ni, tiin Jonah bung hnihna chang kuana. Krista thu chu finna tinrengin nangmahni ah awm theuh rawh se. Fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te a inzirtirin inzilh tawn ula, thinlungah khawngaihna neiin Pathian chu hla sak sak rawh u. Kolosa bung thumna chang 16 na. Tawngtai fan fan ula, chumi ah chuan lawmthu hril chungin ngaihven rawh u. Kolosa bung lina chang hnihna. Lalpa hnenah chuan ka thinlung zawng zawngin lawmthu ka sawi ang a, i thil mak tih zawng zawng chu ka hriat tir ang. Nangmah ah chuan ka lawmin ka hlim ang a, aw chungnung ber, i hming fakin ka zai ang. Sam, Bungkuana chang khatna atanga chang hnihna. Lalpa chu ka chakna leh ka phaw a ni a, ka thinlung hian amah chu a ring a, tichuan puiin ka awm a, chuvangin ka thinlung hi nasa takin a hlim a, ka hlain amah ka fak ang. Sam 28 na chang sarihna. Englai pawhin Lalpa chu ka fak ang a, amah fakna chu ka ka ah a chhuak fo vang, Sam 34 na chang khatna. Pathian hnenah lawmthu sawi inthawina chu tlan zawk la, i thutiam pawh chungnung bera lakah hlen rawh. Sam 50 na bung 14 na. Lei hian a thil ṭo chu a pe a, Pathian keimahni Pathian ngei chuan mal min sawm ang. Psalm 67na chang rukna. Lawmthu sawiin a hmaah i kal ang u khai. Fakna hla sa a, amah chawi mawiin hlim takin aw i chhuah ang. Lalpa chu Pathian ropui tak a ni si a, Pathian zawng zawng chungah Lal ropui tak a ni. Psalm 95na chang hnihna atanga chang thumna. Lawmthu sawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Psalm zana bung lina.